Apian tira tang rengin Louis Jackson accident tam tak atok to thina mase maktak main adam chuak vek Louis hi thakim lovin aron pianga kumlimi lek ani lain khonwarin atlaka maimumin asea khuain azuka karentin amana voi tam tak thilai sualwangin aboi toa natna khir tak tak alo tok to bok mase heng zong laka hian adam chuak veka anu natali hian ha kau duat nan van tirkau ati hial mi te chuan Nunna pakonei zote ang mayani hanti saka kumkwa atlin ni chu anu na man top na tur ani theyang emle a birthday ni chuan anu le hapa Peter tenen tuipui kam kham sang takomna picnicin an kala Louis chu chasualin tuya atla thabor tui chung chu vota ti ema chuti lai chuan odang lam tak hian a hun man mek chu hanuna pakuana ani thu aron soita mai reilote nuwa detective Dalton le a hote han rol langa anom na hmuna zinvei wak ten Natalie lo hmuin police an lo kholani Naupang chu an chan chuak theya ma se pa ber Peter ero a mel hmu tur om velo Louis chu rang takin damdo in lampan puyania Dr. Janek chuan theitop chuama se a chan theilowa Louis chu haboral tani mithida na hmuna haruang anda tur chu ataksa haron chelea manmo takin emergency room a han kalpui ngal hetila hian Dr. Halan Pascalan mipui ma ale khabuzia mishing ni khoshelawa anom laya an khluak omdan chungchang halu soime ka ano panlai chanchin soin zana thowa in inchunga kalkwal thina chutia omlai taka athluak na thodan chu tunhleng hian alazir rengani athu soizo chuan Dr. Janek kan hawakhola Louis kha en kol turin haron tini Louis hi darkar ni chuang alo thi mana Dr. Janek chuan tuna hian ni khoshelovin omme ka aru tliak nualin ataksa mun tam taka hliam na taka tuar bokani tina shil Dr. Alanan Natalie po muin afapa chu chan chuange atiama thilmak tak achunga hian athlengani atibok chuti lai chuan Louis sangai tuana odang lam tak ashiat nen khan a hunkal to an lo fang dun me ka Naupang boina siam chi takani wangin Natalie chuan angai ven hle thina rilulam Dr. Perez nena therapy alak tir nge Louis chuan harsana to dan chanchin engkem achil thina achan chu athil soi zong tuman an share lo tur thu Dr. hian a shil wangani Louis ami zedang lam tak chuan anui atiza thin hle achang chuan Louis hian zona then khat chan du lo anaya mi papuitling tak kani thleng kadam karing lawani atin achan a soidu chuang lo Perez an accident ato zo zai te kha ati lui chin le chin lo anzo chuan Louis san thil danga suisan deya Perez hian adam lo then khat teril ru a hne thiam zia ashia achan chu Louis hian ale khabu alo chiar to wangani midang yen kol ang chuan min doi vel tum buai su rilru buai kanilo halo ti deuh mak damdoi na lo lang lea alen chuan Janek nena accident thlendan kim chang halo zot me ka police ten Peter Khan Louis hi tuya anam thlanga atlan bawa an ngaya hei wang hian police po damdoin reception a an duty tir don ani alan chuan hun rem changa piang in Louis chu biain him takin aron let le thei thu a shil thina detective Dalton localin Louis a chungchang a chuina hathil hriat te aron shil therapy la hakal thin thu te skula boina asiam thin thu te thian tu ma anei ngai lo thu le mi pano pangdang te chuan mi maksak tia an ko thin thu te a hrila alen chuan hun kal to a accident ato thin te kha a soi chuaka Daltonin a doctor masa chuan ti luina thlengveka angai thu halo soi ve bok ma se an pahni hian thil ni theya an ngai lo ve a achan chu note ani lai tanga accident te kha to kani thin wangani
alanan apa in kut atlak thin le thin lo an zo chuan daltonin ala hriat chian bik lo thuin a chang chumi hnu chuan alan chu Natalie nen ti pa in pona an kal duna afa pachung changa rilru ti ha lo turin a thiamang tokin a hnem ve ni lui sangai tuana a hun kal to aron lang zut zuta anu in duat taka hapom laite an chungkwa aquarium an tlo laite le anu le apa hanin haulaite a hmuna sa hle damdoina Natalie na fa patlowa halo kalapiangin Dr. Allen nen hun tam tak an mang dun thina lai khat chu Luisan o a hriat thin khar ron langin seaweed monster angin a hmuwa Luisa Chanchin hriat belzel adu thu a ron soi hun kal to lo lang lein Luis chu apa in seaward ta hruaya ta chuan Peter anu pui hlui Caitlin chu apasal thar le an fate pathum nen an hmuwa Peter chuan Natalie hi ril runa ma tak ani wangin engma hril lo turin atia Luis chuan a in tiam ani ma se in an thlen rualin anu chu a hril veka an nupa chuan anin haupha chiama Luis hian a ngai sak lem lo therapy a kal lein Perez a hnena a thu tiam a hlen lo na chan soin Luis chuan kanu le pa te hi anin mangai tak tak lo keima wang chawa in then lowan ni hi Peter hi kapa tak tak ani lo atia hemi hnu hian Luisan apa hnena boxing a chol san chan a zota Peteran Natalie in chol tura ati wang le pa ani to wang ani tin a lo chang ni reivak lo hnuwa Dr. Allen le hanupui Sophie te chu Dr. Zeneka party throwa an kala rin lo takin Natalie hawa muhlol khodang hoilek lova halo thlir vung lai chuan anupui Sophie na lo murenga annu pain kar that lo lai halo ni bok nen angai a thalo hle alan chuan Natalie biak theina hun rem chang a muhlawa ma se anupuin ron bebuain a ho pui zuya Dr. hian ho konga chuan annu alung oilo ti a hret hiamani atuka Natalie Luis asazuk hoi aron ken saka afapa chu engtin tinemo ati har thei abeisai hospitala ken lu phallo ni ma se alanan Luis din munawangin haphal sakani Natalie chuan Luisan asazuk hoi chu hamangai zia soima se ani nataka chuan hei hi haran khoi pathumna ania ahma mi pahni te chu halo that ve toni hun kal toa Dr. Perezan engwanga that nge ti anzo chuan Luis hian ama siam chop dan aneya rannung engpo ikhoya kumni aya re andamani chuan I that theiani tin Perez chu athil soi chuan a thong hle a khoi tanga hriat nge ti zotin Peter a chungchang a soi a beisayani anin biak zo hnuin doctor chuan anu hnena a hrila afapa chu angai tom thu an soi chuan Natalie lung a oilo hle a Luis po therapy lak tir to lo turin a rilru a siam ngal makani Perezan anin kar thu a soi chua wang chuan Luis a lung oilo ema mipa zong dot soi thrat veka ngain sazuek tam tak Perez avathon hial hun liam ta thil mu zong chu seaweed monster khan alo ngai thla engwanga mipa te chu hoem nge ani anzo chuan Luisan mipa ten anu chunga thil thalo tak anti thin wangani tina soi chuti lai chuan alanan Natalie hnena tuipui kama accident an to ma lokhan engwanga therapy ti top nge ani alo zota Natalie apasal Peter nen anin kar ti chiat tuma Dr. Perez kha apua mase tuna chuan Dr. Thusoi te kha adik vekin ka hria tina soi alanan athu soi a hria thiampui mawangin Luisa Bardeya thil thlengdan dik tak chu a soi chuaka khamini khan annu pain anin hauna se mema achan chu Luisa therapy ati topa wangin Peter halung oilovani an pathin rim chu Luis hian a hlawa tlan chia in tlang mor lama kala an zui ngal an pahni chuan man be an tuma chutia anin po boina lama chuan an tlathata ni na soi alan chuan Peter chu ama tangin kuthak ching ani empty azota
Natalie na zona chang lovin kumsom pariat ani lai atanga Peter chu a hriat to thu le ama chau chu anuna mipa chun ani thu soya alanan ani aya mi thazok i phu ani tin an pahni chuan anin fop ta anom na mun chu damdoin tukvera tangin alang thaya Louis Khan thu chungin mitsen vekin alo thlir rengmai tlan pheivatin nurse ten an boipui ngala Louis an thilron soi chua atuma kapa ti chia a soi man tin anun aron kwa ni khoshelovin aom le ta ni Louis chu a hun kal to a let lea anu le pa in thenzan a mu chuai Peter an afa panena in thlana thu a soya a pi nena akal tur thu le anu nen hun rei lo te chung anom dun angai thu a soya itan kaum rengang tin a cha bok damdoina alan po te strang boipuin thil thlen dan hriat tumina boi hle a Louis su biain hale khabungai nat ber a chiar saka thok le khata thom a hre mai seaweed chuata loin zam nei noi chu a chui zela mai mom le leite a mubok room pakhat seaweed monster bi rukna hawa thleng hlola Louis sabula khan aron har chuak deuh thut nirei vak lo nuwa chuan alen chu jenek nen anin muwa jenek chuan ataksa achak lo hle ti a hre thei alan chu in puangin amut tha thei lo thu le Sophie nen anin kar ha that lo zual thu a shila jenek chuan Natalie nen anin ngai zon le zon lo zotin damdoi in huana anin fokha chulai hmuna thok zong chuan an hriat thu soibok anin biak lai chuan Natalie aron khola alana puina hamamo thu le Peter chu hanina ron kal ngeya a hriat thu aron shil alan avathlen chuan Natalie in lekha thon mailboxa lo om chu entira Naupang horopa in ziak Louis saming sign chuangani lekha thona chuan Natalie chu Dr. Alan lata turin hatia Dr. Alan chuan anu chu adu lutuk nia soin mipa rengin anti na thina wangin hlat turin atia kathu soi ingai poimo lo chuan thil thalo tak I chunga thleng nge yang tin alo ziak kal mai Alan chuan lekha thon chu police nena kalpui turin atia mithiam ten anhan en chuan lekha ziak tu hian ani na thupnan akut man thiam lo zok mangina ziak ti an lo shil Detective Daltonin Natalie chu anina omri lo turin atia an khua hian chungkhat le thian tu ma anei lo wangin alanan hospitala room pakhata omri turin halo tivata an kalmain Dalton chuan alan nena Natalie chu asahimnan hlatri turin hashil atuka chuan alanan Dr. Perez awa mutange nge a mental hospitala lo thok to in Perez chuan Louis an accident ato thin te chu ama an ngai saknan ati lui thin nia angai thua soya ma se thil thendan an rem khomin thil fel lo engemo oma a hriat thua shil bok sajue ka thon kha a hmu tira ta chuan thulo in ziakin rilru doctor tena han thu tiam poimo tak abo chiat wang le a phat sana wangin a thin rem hle tialo ziak alan pon Louis le kha thon kha a in tir vea Perez chuan Louis atong du dan nen a in mil thlap ti shil heti lai hian Louis an hun kal to alo hmule me ka accident thlen ni kha ani nge Peter chu afa pa birthday lom turin aron kala present datan asazu khoi tur pathum na chu aron ken sak kara chuan Natalie nena Louis chu kar ni chol an nei chung chu abula omse ati thua shila Natalie chuan chu tha ti lo viau ma se atnial lem lo Peter nena an kalna lam chu adik lo ti na shila Peter an kong dik zela atlan thu alo soi thung ani hnia lain Louis chuan map lo lain kalkong pa ngai a hmulawa ama thluaka kong chu hmu dayani zana Sophie alana office alo kala kina a ho khat to wangin lekha thon danglam tak aron ken sak Natalie don nen khan a handwriting po hainang chia Sophie hian lo chiar to in athu ziak chuan arilru atina ema engma soizui lovin akalsan Louis signature halo chuang ve kala
achunga thil thalo tak a thlen hmain Natalie chu kalsanvat turin a hril. Detective Dalton investigation ti turin halo kala alan chuan Louis tan le khathon ziangaina aom lo thu halo hril. Daltonin rindan thar ron naiin Natalie a birthday nia thil thlen dan engtin nge asoi tina zota a hril hnuin Dalton chuan Peter chu Louis apa dik tak ani lo thu le Natalie note ani lain Louis chu midang te en kol turin pek atum hial thu te a hril ani. Akal hnuin alan chuan Natalie hnena engwanga dot soya mi pakhat chau anuna aom thu hril nge ani azota. Natalie chuan Louis chu adu thua pai ani lo ti le pong sual ani thua hrila thlakim lova piang ani wangin note nen an thi trap thua soi bok. Chumi hnu chuan misual mi ti natumin an chang reng nia a hriat thu te soya alan chuan lo hnemin tuna chuan a him to ti a hrila anin zomna ti nget turin an che sual dun zui ta ni. Louis a hun kal to alo lang lea Peter chu Louis a therapy ati to pa wangin an nu laka ala lung oi theilo ma se a fapa wangin in hau chun zom adu lawa angoi san ta ni. Heti lai hian damdo ina Natalie Louis lo pia in Peter nen anin tondan a hrila. Louis an accident ato masak per trumin Peter nen hian anin tonga kongeng kima buai pui vekani. Operation result an nga lain doktorin apasalemo ati nge a kumkhat nuwa anin nei ta ni. Peter hian anupui hlui Caitlin ayin keima hi min thlang zo kani tina hril bok. Louis sangai tuana hataksa chua san chuan alo en renga atong hnem e mawangin hangai theilo hle seaweed monster kha haron langa thil thlendan dik tak mutir atum ta ni. Chuti lai chuan police ten damdoina thok zong zong chu thil an lo zia tira le khathonami nen khan ain milem ti hriat an du ni. Louis a room atangin in hau thoman hria Peter anu violet chu atupa tloin damdoina lo kala Natalie nen hian anin millo e mawangin an loin hau nasa hle. Alan chuan violet chu office sa hruaya violetin afapa abawa tangin Natalie chuan atupa mu aphal lo thua hrila Peteran aron la belo ti soin thil thlenga chuan afapa in thiam lo na anei lo thu le Peteran Louis a mangai ziate Natalie rei tak anei na chan po Louis wang liao ani thu a hril bok. Violet hian Caitlin kha afapatan adu zoka Natalie dot manga thlemin a chu sak ni na ngai. Natalie chuan dot hrilin maltaka omani thu le Louis alo pian chan po ti luina wangani ti a hril ngei a rin thua soi boka anin biang na chu Daltonin aron pot chat thulung chia thlak taka soi zuya Peter a ruang tuipui kam puk pakhata anlo mutoni. Louis sangai tuana halo lang lea seaweed monster khan tuipuya zuan lu puin tui chu an hleu duna puk thim tak an va thlen chuan seaweed monster chu Peter kha halo ni reng mai. Caitlin ni hamangai ber ani thua hrila ma se Natalie rilruna reng renga huna mang thin chu a khongaya Natalie chuan amamo e mawangin Caitlin a thena anu chu nupuya anei ti a hril. Natalie chu mi ten an khongai theinan a trap reng thina ma se a hriat chua meu chuan alo tlai to si akal san lo na chan chu Louis a mangai wang ti a soya Peter chuan a fapa chu mimak danglam tak angin a en ve ngai lova a chuang em zok ti hril. Chuti lai chuan Peter a ruang pat ekin a bo kha luk chu an lo en dik me ka a thina a rei to wangin alo troi tran to khamini khan Louis nen tuya an tladuna ma se ani chu tuifon in lenin puka a len luta chu wang chuan a ruang hi an mulok theilo ani. Police tepon lepatangin thuan donga lekha mi te kha Peter a thuzia ani lo ti an fin fia to. Damdoina chuan alana muhil aron har hlola nurse chuan amuthil lain a thoat na sata wangin alo kai thongam lovani. Nurse chuan imuthil lai khan ido ka ni pana damdoi lekha ziakin bolhlo bo mai paile daya
thut thlenga imu hil le ta ni tina soi nurse chuan adam doi le khazia chu halo da tha an en nak chuan a phu chiang kher mai Natalie tan dam doi hlawom tak tak alo ziaka alan chu police ne na kalvatin nurse thu soi chu adik nge yam ti security camera atangin anen ngal alan chuan amuthil lain Louis Khan aril ru thunun sakin azia tiranga engemotak an hena soidu anaya ngayani Dalton chuan ngaidan a thlak takani alo tia Natalie idu luata tuya inam thladuna nilomo antivela ma se alanan an chungkwa hi damdo in an ron thlen ma khan ka hrengai lo shim alo ti ve tlat engpo ni se Dalton hian Louis le Peter te tuya an tlak dun kha til thleng pal nia angai thei lovani hemi nu hian alanan Dr. Perez sawa mulea accident thlenga khan Natalie a enroll arin le rin lo azota Perez chuan a thil ngei tua dan chu a thlak ti ma se alana ril ru a thiam na manga finfia atum ta ni damdo ina Perez san alan chu khol mangin a enfia tuipui kam Louis sangai tua na homna mun a muwa Perez san Louis sabiak adu thu lo soi alanan lo changin Louis atong dan chein a ron tonga alana taksa mangin Louis chuan khaminia thil thlen dan dik tak kha a ron soi chuak ta ni a birthday cake bati chem hlum pa in adu thu sa masoya Peter chu abula om reng theinan apa tak tak ni turin adu ni Natalie chuan Louis candy apea Peter apeve phallo zuru ya puin an khum chiama Peter chuan Louis candy ei chu ring hlelin Natalie candy bomb chu halak saka anin chu boivel lai chuan Louis chu atlan chetani Peter chuan zuin tlang moratang chuan apom sona Natalie nena tinge Louis hi tina titum reng anti chuan Natalie in hanam thlatani Louis lama hoya ati thindanin Louis chu tuya chuan azong thlave ngal Natalie hi Louis accident to zong thlen tir tu kha halo ni renga chung thu zong a hriat nu chuan alen chu halo hara Louis salung phu halo top ve ngal alan chuan manmo takin a boi puya aron har chuak le thei sha mani ni tamral main alan chu amain apartment a cheng turin hain la chuaka Sophie nen khan anin then tange nge ni Perez sathona mental hospital a avakala ta chuan Natalie kha Munchausen syndrome anei wangin anlo admit ani awm zia chu min an ngai sak theinan midang ti nat a hre lova doctor le a thiante ngai sak hlo adu tina hani ber mai atira chuan Natalie Khan Louis chu atina thin ngeya ma se halolen deuh nu chuan Louis san anu du dan chu hriain a hmangai na adon theinan ama lema haloin tina thin ani tuna chuan Natalie pon a treatment ala thale a alana naute hapai mek bok Louis chu api vailati kuta om toa angai tuana rama chuan ni khoshelova om chu thil thalo tak ani lem lo thu asoya apa bula om theya boina atok ngai lo bok ma se chu apa Peteran lo pompui lovin adam thathuna thilmak le thatam takin alo muak reng ti shila Louis chuan apa in abula om reng tur thu ashil kha a hre chuaka aron meng ta ni